Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang, Philippi Bungli chang 11 atang hian i lo chhiar teh ang. Ka tlak cham thu zawng sawi ka ni lo ve, kei zawng eng ang pawhin awm mah ila, lungawi zel ka ching tawh si a, tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan ka thiam bawk a, thil tinrengah leh thil zawng zawngah tlei leh rilṭam a awm dan, hausa leh tlachham awm dan thuruk chu ka hre chhuak tawh a, mi ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei ni. Pathianin thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Awle he khawvelah hianin mihringte hian enge kan zawn ber ti ta ila hlimna hi kan zawng nasa ber a ni. Kan thil tih engkim mai hi hlim kan duh vang a ni tlangpui thin a. Engvai nge zai thiam lar min an chak kan tih chuan tute emaw khan hre ve sela, eizawna te nei ve sela, zai thiam angin hria sela, tichuan miten rawn recognise ve sela an duh a tawp khawk chuan hlim an duh vang a ni ta a ni. Ngatinge min hausa kan chak hlim an duh vang a ni. Ngatinge miten A nupui hmel tha tak, pasal hmel tha tak te neih, pasal tha tak te nei an duh, hlim an duh vang a ni. He khawvela kan thil tih engkim mai hi hlim kan duh vang a ni. Nimahsela he khawvela in mi hlim lo hi kan tam em em, lungawina chang hre lo hi an tam em em mai a ni. Tirhkoh Paula khanin ti hian a ti a, Tlachham leh rilṭam awm dan ka thiam a, hausa awm dan ka thiam a, a ti. Ngati nge min ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei ni tih khan a rawn chhunzawm leh ta a ni. Vawikhat chu mipa naupang pakhat hianin a pa ina darthlalang rawng mawi tak mai bur a lei ai kha a khal a khal a, tichuan kha bur chhung khan a zen kha a kut a la chhuak thei ta lo a, kha darthlalang bur a kha A man a to em em mai sia, a pa ina foreign a kal a, a rawn hawn kha a ni si a. Mahse, a kut chuan a han phawrh dawn thin a, leng tlat lo mai a ni, tang tlat mai a. A pa chuan a han pawhpui ngat ngat thin a, chhuak thei si lo a. Tichuan, chu darthlalang bur chu man kha to teh mahse la, chhut chhiat mai an tum ta a. Chhut chhiat mai an tum ah ta kha a pa khan a ui ang reng khawp mai a, kha thil kha foreign a kal a hawn a ni bawk si, a man a to bawk si. Tichuan engtin nge tiang aw ti ngaihtuah a fa pawt kut chuan pawt leh thin, a kutah chuan tel an han hnawih nal an pawt dawn thin, a leng tlat lo mai a ni. Tichuan a pa chuan Bawia khawngaih takin khawmaw vawikhat chiah han try leh teh, pawh chhuah han tum teh a ti a, mahse chhuak thei chuang lo a. Tichuan a pa chuanin kha darthlalang bur kha a lang tlang thei bawk chu an zuk bih thin. A fapa hnenah chuan Bawia i kut chu leng tur a ni bawk si engatinge i kut kha tan tlat le i kutah khan hum i nei em ni a ti a. Ka pa i bur chhungah khan marble mawi deuh mai a lo awm a kha kha ka lak chhuah ka duh a ka thlah chuan marble kha ka la chhuak thei dawn si lo a a ti ta reuh a. Kha naupang chanchin atang khan puitling te pawhin zir tur ropui tak mai kan neih chu. Engvai nge he khawvela mihring te kan hlim theih loh tih zawhna kan zawh dawn chuan engemawni hum neih kan duh a, hum kan nei a, kha kan hum a kan thlah phal lo a, kan thlah phal loh avang khan kha burah khan kan tang reng ta thin a ni. Mihring te hian Engvai nge kan hlim loh tih hi zawhna inzawt ta ila. Kan hlim lohna bul ber thina chu kan kutah hian hum kan nei thin a, kha kan huma kha kan thlah phal lo thin a ni. Kan thlah phal lo avang khan kan hlim thei lo a, kan nunah harsatna te, manganna te, lungngaihna ten thla a rawn zar fo thin a ni. Mihringte hian he khawvelah hian mamawh hi kan nei tlem em em mai a ni. Mamawh kan nei tlem em em mai a, kan mamawh ang kan hlim theihna tur tawk vel hi chu Pathian hian min pe vek mai a ni. Mahse kan neih ang hi chu kan neih ang hi hlimna khawp ni mahsela mi vanduai bik te chuan awm ang, amaherawhchu mi tam ber te erawh hi chu Kan dam khawchhuahna khawp kan nei a ni. Mahse kan kutah hian duhamna kan hum tlat a, kan thlah phal lo a kha kan thil hum a kha. Chuvang chuan kha rawng burah khan he khawvel rawng burah hian nang leh kei kan tang ta, kan kut kan la chhuak thei lo, kan lak chhuah dawn khan kan kuta kan thil hum kan paih ngam lo vang khan, kan paih phal lo vang khan kan hlim ta lo thin a ni. Tunlai chu ka ngaihtuah a, Pathian hian min van hmangaih ve aw tih hi ka rilrua tunlai lian ber mai chu a ni. Ka mi tawn apiang mai te hi ka chungah hian an tha em em vek mai hian ka hria a, hei ka hnathawhnaah hianin ah tunah hianin kum 17 bawr vel hna ka thawk ve ta 18 ka kum 18 vel ka thawk ve dawn tawh a, ka ngaihtuah thin a hna ka thawh tirh atanga ka mihrawn ka pu ka boss maw ka va hrawn ang te hi min duhsak em em tu vek. Mai hi ka la hrawn ta a, tin hnathawhna hmunah lah hian thian tha tak tak vek mai hi ka la hrawn a, Ka boss, ka immediate boss maw ka pu ka hrawn te reng reng hi thian tha takah kan in kan chhuak deuh zel mai ni nga tinge min duhsak em em e kai chang ve se dinhmun tha zawkah ding ve se min duhtu hlir mai hi hotu ka la hrawn tlat mai ka ngaihtuah thin aw mi thenkhat te an pu te nen harsana an neih nasat thin zia te kan ngaihtuah kei ve thung erawh chu ka awmna piang ah hian duhsaktu hi ka hmu a tih kha ka ngaihtuah a. Pathian hi van tha em? Hemi vang ringawt pawhin hlim tur ka ni tih kha ka ngaihtuah chhuak ta a, tin chu mai la ni lo va. Pathian hian malsawmna hi min vur nasa em em mai a, keimah tawkah hian ka hlim ve a ni. Mahse ka hlim loh chang ka ngaihtuah thin a, ka hlim loh chang chu eng engtik nge ka hlim lohna a lo thlen thin ka tih chuan Pathianina min pek bak ka awh te, ka mamawh bak a liam ka awh chang te, midang ka va it sik chang te, midang dinhmun kha tha bik riau a ngai ka va it sik chang te khan ka lo hlim lo thin a ni. Mahse Pathian min kaihhruaina ngawr ngawr ka ngaihtuah kha chuan hlim lohna tur reng reng ka nunah hian a lo awm lo reng, mi va nei tawp khawk ka ni tih hi ka sawi theih chu ni. Ka pian hlim atangin mi tam tak chuan mi hrisel tak Ka ni lo an ti mai thei a, chuan chu malaria te ka vei ve thin a, mahse mak deuh mai chu ka fate pawh hian min chhun a, ka harh em em mai he khawvel hi nuam hi ka ti ve a, keimah tawkah hian ka hrisel ve a ni, ka hlim ve a, ka chak tawk ve a, tin chu mai la ni lo a, ka neih awm tawk te te he khawvel thil ka mamawh hi Pathian hian min lo pe ve vek mai lo ni, mahse ka thil neih mek leh midang thil neih ka tawih ka tehkhin chang te. Midang chhungkaw background leh ka chhungkaw background ka compare chang te, tuna ka nih mekna leh midang nih mekna kan compare chang te khan a chang chuan mi phak lohna kha ka nei ni tih kan hriat chhuah chang khan ka lo ngui ta a, hrehawm ka lo ti ta thin a ni. A pawi ta ber chu khatih lai khan ka theihnghilh hmin hmiah thin a chu Pathian min kaihhruaina kha ka lo theihnghilh hmin hmiah zel mai lo ni. Chuvang chuan mi kha ka lo awt thin a. Mahse keimah a tha kha ka thlir ka lo tum lo a, chuvang chuan lungngaihna ten ka nunah hmun a lo chang a, vuina te ka lo nei a, ka lo hlim thei lo mai mai thin zawk kha a lo ni. Nimahsela he khawvelah hian Pathian malsawmna kan dawn tawh zawng zawng kan thlir let duh chuan hlim lohna tur reng reng hi a lo awm lo a ni. Mahse a tir lama kan sawi tak khan mipa naupang ang khan duhamna, kan neih phak bak neih duhna, midang itsikna, Midangte chunga rilru tha lo kha kan hum tlat a, chutah chuan midang nen khan han in compare ta a, kha duhamna kha kan thlah phal lo a, chuvang chuan kan lo hlim thei lo mai mai hi lo ni. Tunah khan i duh phawt chuan i hlim thei a ni. Thawnthu pakhat ka duh em em mai ka sawi fo thin a, zing dah tun beiseina dai fimah pawh hian ka sawi tawh nghe nghe in ka hria, mi pakhat hi lui kamah hian a lo mu zar mai a, Tlangval ala nia, la chak tha tak mai rual kha a ni a. Tah chuan khatih lai khan contractor hausa deuh mai pakhat hian khalai hmun kha a lo kal pel a. Tah chuan kha tlangval hnathawh hun laia lui kam a mu mai mai a hmuh khan a ngaihdan kha a ni ta vak lo a, va sawi nawk nawk a, Tlangval, tlangval, a ti nge tun ang hun a i mut eng hnathawk ngei nih? a ti a, Sangha mantu ka nia a ti a. E, sangha mantu i nih te chuan tunah hei chawlh a la hun hleinem, khua la chawhma chauh la nia. Va man leh la, sangha va man leh la, nilengin sangha va man ta che, tia. Ka pu ni leh nilengin sangha man ila, eng atan nge ka ti ang tia. E, sangha nileng a i man chuan i man teuh dawn alawm. Ka pu sangha chu man teuh ta ila, eng atan nge ka ti ang a tia. Aw, i va a tak, sangha i man teuh chuan i hral anga pawisa i lo khawl anga pawisa te i ngah dawn alawm tia. Ka pu pawisa chu khawl ta ila, ngah ta ila eng atan nge ka ti ang a tia. Chupa i va han a tak e aw, pawisa te i lo khawl chuan tuna lena sangha i man ang khan i man tawh lo anga, lawng te i lei anga, sangha khan nileng thakin i mang ana, lawng hmang khan i man tawh na sangha i man teuh teuh tawh dawn lo. Ka pu lawng hman lawng hmang chuan sangha man man teuh teuh ta la enga tan nge ka ti, i va han chhaw tak e aw. Chumi hunah chuan midang i chhawr belh anga, lawng te i lei belh a, lawng rual te nei anga i hnuai mi tam tak an thawk anga, mi hausa tak i lo ni dawn alawm a ti a. Ka pu, lawng rual te nei ta ila, sangha man teuh teuh mi hausa tak lo ni ta ila, eng atan nge ka ti ang a ti, i va han chhaw tak. Chutianga mi hausa i lo nih tawh takah chuan in nuam tak te i lei anga a ti ta. Ka pu, in nuam tak te chu lei ta ila, mi hausa tak chu ni ta ila, eng atan nge ka ti ang a ti, aw. Nupui te i zawng a, nupui hmeltha tak i nei anga, fa te i nei anga, chhungkaw hlim tak i din anga ti. Ka pu, nupui hmeltha deuh chuan chhungkaw hlim tak din eng atan nge ka ti ang a, i va han chaw tak e aw. Tichuan i nupui fanau te nen chuan maw hlim takin i inah in cheng anga, hlim takin hnathawh ngai tawh lo turin i inah khan i mu chawl hahdam ang, i mu hahdam thei dawn alawm a ti a. Chu tlangval chu nui ta var var mai, ka pu, tunah hian ka chawl hahdam mek alawm a lo ti a. He khawvelah hian hlim kan duh a. Hlimna kan zawnna kawngah hian hlim kan tumna thil hi a man a to lutuk a, a dang kan duh belh zel a, kan duh belh zel a, hlimna kha thleng zo lovin maw, hlimna tak tak kha thleng zo lovin a tawpah kan nuna te laksakin a awm a, he khawvelah hian nun nuamin hun kan hmang hman ta lo thin a ni. An ti alawm, vawikhat chu mi pakhat hi lal kha a tih lawm em vangin kha lal khan Nilengin sakawr a chungah ah chuang la va kal a tichuan i thlen tawpah chuan flag i va phun anga i rawn let leng a, flag i va phun hlat theih ber chin zawng chu i ramah ka peng che i lal ramah ka peng che ti kha pa kha tlan mahse ti hian a ti ta mahse vawiin ah hian ni a tlak hmain i rawn thlen hman leh ngei ngei ngai ang a ti a, tichuan kha pa kha sakawr chung khan tlan ta char char a, ni khan en a la sang e ka la tlan leh tlan zel a tlan zel a tawpah chuan khua kha a thim dawn ta mai a. Tah chuan e khaw thim dawn tiin hriat khan tlan let ta, mahse khaw thim hmain lal in kha thlen hman a ni tawh lo, a tlan thui lutuk tawh a, tichuan engmah nei lovin a awm ta a. Lal ina pek a tiam pawh kha a chang thei ta lo, chutiang che chu nang leh kei hi kan ni. Pathianin hlimna turin thil tha tak tak min pe a, min hrilh a, mahse chu chu chumi Pathianin hlimna min pek chuan hlim kan tum lo, a dang kan duh belh zel a, thui tak tlan kan tum a, ni tlak hmain kan let leh hman lo a, Kan nun te, kan nuna te lakin a lo awm ta, kan chawl hahdam hman ta lo thin a, mi tam tak hi pension hnuah chauh te chawlh hahdam an tum thin a, tunah khan i chawlh hahdam thei lo awm, hei ka ti thin a, kan chhungkua hlim taka hman ve kan duh thin a, chhungkua hlim taka hun hmang tur chuan kan phak tawkah hian hlim taka hman kan tum ve thin a, nuam pawh kan ti ve thin a, chu tur chuan kan sum neih ang ang te pawh kan hmang ve thin a, kei chu ka ti thin a, inkhawl teuh hausak lutuk te a ho ka ti a, amaherawhchu inren loh lutuk a. Mi dang puk ngai khawp ang lutuk ang chi te chu thil tha a ni lo a kha chu thil tha lo zawk te pawh a thlen thei. Amaherawh chu he khawvelah hian kan neih ang tawka hlim tura Pathianin a duan kan ni. Chuvang chuan inkawm lutuk te hi kan tih tur a ni lo a. Chutih rual chuan Pathiana hlim tur min duhna hi tunah hian i kutah a awm a. Tuna i nih ang ang khan i hlim thei a, i nih ang khan i hlim lo thei bawk. Tuna i kuta awm mek. I chhungkua, i nupui fanau te vang khan i hlim thei a, khami te vang i hlim lo thei bawk a, tuna i neih mek i in avang khan i hlim thei a, i hlim lo thei bawk a, kha kha chu i thu thu lawm. Mahse, Pathian chuan hlim turin, he khawvel pawh i enjoy turin a duang che a, mahse, tuna i neih mek kha i hlimpui dawn em? Nge, duhamna kha i hum tlat ang a, i kut kha i phawrh chhuak thei lo ang a, chu duhamna chuan a iral nge nge dawn che. Duhthlanna kha i kutah awm a ni. I duh chuan i hlim thei a, i duh chuan i hlim lo thei. Lalpa chuan hlim turin nang leh kei hi min duh ang a ni. Hlim takin hun hmang turin duhsakna ka hlan cheu ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.